Ole tuna hian 18 inter-district volleyball tournament Hnahthiala nei turah Saitual district player te practice an nei meka an tang ve khup maya lai tin le zing tin ti hian an practice a champion ngei tumin tran an la meka champion ngei turah point base la thei top kan chha don ani tuna kan hmuh mek hi an coach ani a pu wala ruasaka ani naute hi hoi khom meka chuanin Saitual hi ama khanin an lo champion to a champion lai an nia tuna po hian champion le ngei tumin ma an la meka an shwai tu te in peng na te po fakum tin player te po thuan oya an fakum ma ti hianin engma nge thil soi noi le satna te soi lovin ti hian ahun taka an practice chuwang chuanin nge chak tur te champion tur te sang tak thleng tur te chuan thu oina te khalo puimo ve thin ta a chuwang chuanin an tho ho na te thianin mala som nge anga champion ngei tur pon kan du sak an ni Moi bye bye rồi Zami một day ui ni lang chan lom nu tuk esi Mimi Opi bye bye rồi lên esi rồi day sen nó bye bye rồi lên Shati Chan nụ tê bye bye từ rồi lên